Bollywood industry chunga chuan couple me tak tiami na an soifo chin an ni a. So di rualin Kajol le Ajay te hi reporters le media lamin an nasataka an beichin an ni vet ho pakani. Ole khir tu duam takte ton chum chu Kajol le Ajay te mangai na thon thu ngai nom tak le tun haya an chung ko bawrak chawak lo tia thu thangleng om mek te kan ngai thadona. Khir tu duam takte abul changa top thenga milaw ngai thak sakamilaw telpui turin ka som pasadu chewani. Actress lar tak mai duom tak Kajol le actor pa tak tiami nan soichin Ajay te hi ahma chuan mingchau in chia atakala in mulem law milar ve ve an ya wanga in shaton mai chau an ni a chutin an law in nga event ton ngai lem lawani an vai khatin huna po kumsang khazakwa songkwa panga dei to khani a film shoot na muna ni in chuta chuan avai khatnan anin hmofe chawa anin ton dan po hi akhwanu samsui rai mai ni Ajay hi kumsang khadzakwa songkwa panga film shoot chan tura an peifel hulchul tia chuan changtupa tura ti ania a changtunu bertura tanero actress Divya Bharti an rat fel thunga mase vandoi khak takin film shooting an ran ma in Divya chu athita thut maya chuta rang taka ahmun ruak alwa khatu tur no khatu tur actress dang anzon watangaya tichuan Kajol chu alorem chang hlo maya project alo nei lo lai tak alo ni a tichuan film chu shoot chan anita ngala chumi chum chuanin nakin loka apasalan ni maitur afa te palan ni maitur actor Ajay nen chuan afe khatnan mai chana nge ataka nge chiang takin anin hutani chu anin ton dan chu ani maya mase an love story ero a intran ngal big lavania achan chu anni pani hi anin mu tirin le an thodun to hnuwa po hanin du ton na emo engamoni Jack chuai ang chi kha om ngal lem lova tin Kajol po in Frank takin Ajay chu ami padu chi le ngai zong emo kopeta na ami batu thu sam ang chi ani lo thu alo soi to china achan chu an mis in ang lo lutuk le in person lutuk wanga ni tin soi Ajay chu mi pa fel tak ani te mo mai mase achong tlem hle a angoi choi ma ma azak zum hle boka introvert dik takani chuti ilayin ama Kajolero harwang chatak mai wang thuang ve tak nui reng khireng an tiang chi kha ni a chwawa nom ti chian thar siam pol sam em mai chong du bor tak mai ni a atan chuanin Ajay te ang mikul muklutuk kha kom thiam alo har viau chin ani ome tin Ajay bula om chu nom alo ti lo ru thei hle a pakhat akulmuk em a pakhat a harwang boxi a an mi ze in person lutuk wang chuan Kajol chuan Ajay bula om chu ha thak lo ti ru viau chin ani chu anin nei to no daya interview na soini mase chutia film pakhata an thodun nuwa chuan in mudun na tur emo hun han mandun na tur ang chi thil kha aron tam chho ta zela event shang ate an kaldun nga ya program shang ate an teldun alo ngai chhota a lo thei lovin hun kha an mandun kha angai chhin ani chuta mi in mi an lo ti ve chin em a film dang chang tur te an lo ti ni in pair se an lo di em chin chu wang tak chuan film siam tu te lampo in an in pair tir le nge china chutia thokdun chin le hun mangdun tam na chu chiana zoin anin siam chhota a an mi zein ang lo tak po chu ngaya anin nei ton chho sakta ni Kajol po in Ajay bula om chu nuam ati chhota tel tela alo gentleman ziate asha chianga atong klem em ma se afel ziale mi padik tak arin dak tak ani ziate a han che chho chianga ti chuanin alo to ka chan ta ni chan sa tiang chuan Kajol chuan a en thei ta big lavani cho tiang bakin Ajay tan po vitamin A to Z ang maya me chehlim thei tak du om boxi abula om ha dam thak ama tinui tam chintu Kajol chu chan nu ang ngot chuan alo en reng big lova arukin anan starton ve phota ti chuan an pani in kara chuan check chwai chu aron om ve a chu anin shethiam harlem lo chutia anin sha thiam ton nuwa chuanin anin ngai zong ta chu ani maya mase an chan demo an chung te po an shilem lo arukin media lakatang po in an lo thupre khop maya kumli chung te me umai chu media le reporters te lakachang le an fans te lakachang nge po in an ngai zon thu hi an lo tho ve ngara chu tiang khop chuanin an inkar borak chu an lan tir duri lavani achan chu Kajol le Ajay te hian hei hi an chiang khop maya milar ve an nia an hun lai phei kha chuanin a berpol an ni a
media le reporters ten na an zui reng an ni a anin car chungchang vel chu an puang zai mo midang sha thiam thei tur zonga an lan chwa tir ni chuan media le reporters le sai chang nei tu ten anin car chu ti chha tumin an be le don tian sia a chu wangin arukin an pani hlimnan anin kopchang chang phota kumli zet anin ngai zon to hnuah media lam chuan an shat pui ve ta chawani kha kajolina soidan chuanin Ajay nen chuan anin kar chu afu em china buana le in sha thiam lo na te chu thleng ve thin tho ma se anin kar chia hlen phanan an mangai lo couple dang te angin thil romantic tak tak anin ti ton sak man meu lova anin nei don po in nei tura in propose na thil engma shan lo ti in a soi dan chuan kan ngai saklem lova ma se nu pa kanin siam ngei don ti ero kan chiang ton ve chu wangin kan ngei kha cha em maya in rin lo san na angkha ngai lo boka in nei na chu thil chiang sa kan pahnia kan la thlen tir dun tur thil angin kan ngai top mai ni tin a soi ti chuan Kajol le Ajay te chu kumsang khat zakwa somkwa pakwa February ni somni palia ani nei ta thut maya Ajay chu pazak zoom tak mai kan ti to kha kanin phak ba ken alo zak zoom te poni ma na a chan chu camera shy an tiang chi kha ni a milare ti lo chuan mi na thla lo lak sakte an han en thup te hian nuam atingai lova chu wang chuanin Kajol ne na anin nei po in professional photographer tak nyal po arwai du lova reporters le paparazzi ang chi reng tel na tur chi thil ati du lova chu wangin aruk theng bera in ne na chu kalpui adu ani chutiang khop chuan pazak zoom in thashung dek chi ani a an mani in ne na nge ya professional photographer roi du lo ngat kha lo ni ve ni a film chan na lar tak mai mi zo pe na kan shat lar berna ni ome tun lai chang thar hau tan chuan singhama a character play nen kha chuan alo in person mel khop mai ti chuan honeymoon mang turin Europe lama an pahni chawin thar ni chung zet mai chu an thang bo dun ta ni in mangai ton tak rin ve boxi mi pahni in kara po hianin hlim na hian mun hi achang reng bik lova lungai ni te tra ni te in mu thiam lo ni te hanin hau buan ni te alo thleng ve chin ma se in mangai ton dik tak te chuan tiang hun hi an lo tuar chuak le nge china mangai na lem in du ton na satlia mangai na emo ti awanga in kopreng te chuan tiang kha an tuar pe chin lovani so tiang chia chuan Ajay le Kajol te pani po hi anin mangai ema an in kar chu afu chho chin anin rem bok ma se chu tiang reng chu alo ni bik ngai lo hanin hau buan chang tiang lo nga ve chin le tinan soya tin ani nei no a phei chuan an nu pa in kara in mu thiam lo na thil te a thleng jing chho tar ya maya neu thil te atam chho ta ni ma se chung thil te chu in ngai zong mai ni lo tu ten nu pa in kara po thil thleng chin ani chuta ama an hlo ruk chin thilang nge khan thil aron thleng chhota a reporters le media lamin thutang dik lo tak an nu pa chungchang thuwa an theder sak china an pani tan po ngai thak le shot shom tak tur thil te an lo theder sak china an nu pa in kar chu alem hle a contract ang deuh hian an ni pahnih chu mi in mangai tak ni lovin lem chang mai ni lar du wan le career ti chadu wanga lem chang mai an ni ti an ti a tin internet cover chuan nu pahlim tak in mangai ton tak pahnih chu an thi nge ni chethe ang bela chwa phet an lo tum ve boka Kajol chuan in apasara chung te chu amil lo hle ti te po in tun hnaya boruak an nei deuh hatani kha Kajol le Ajay chung te lampang chu arukin anin kar a cheviao ti in reporter sam takin sai chang nen an theder saka mase Kajol chuan chu thudik lo hul hwala ni ti naron soya mase media ram chuan in an be reng thawani chu mailan nilova Ajay chu mi paler tak actress tlema lanula deuh ron lar thar deuh kumlama no pang deuh te chai sha taka te po an chhuwa sakle zela Kajol chu rin lo san china nga te an chhuwa ani chutiang neu thil chu an nu pa en kara an tong ta pau maya reporters le media lam chuanin an chhuwa che thei hle ani tin tun hnaya boruak an nei ve deuh hata chuanin Kajol hianin apasala chungte lampanga hianin mil lo lian tak mai neya anin rem vak theilova anlan angot hi ani lo ti a soikha ani a mase soitwangin chu Kajol chuan thudik lovani ran ti thawani chung zong ba ka chuan Kajol le Ajay te pani chuan relunat na men lo thil dang an tong le a
kumsang ni pakhat khan kajol chu afahmat saber tur apai ti an sha an lim hle an phur viaw mase han lim chung arei lo te e tharuk apai pan chau ti in anau te pai chu a chiat lo maya atwar thiam lo hle apasal chuan a the angin media te chu an nu pa privacy za sakturin le kajol chu bo boy lo turin angen china mase milar tak pani in nei an nimiawa talam chuanin an tha zalen du lowan privacy po an za saklo an fachiat chungchanga zo namak pui te an zo china thu thang dik lo le te nom tak tak te an lo phwa sak le man mo ani chutia fan chiat nuwa chuan fanei an ngam lok lova kumni zian zon arliam nuwa kejol chu arai le chawa kumsang ni pathum april ni somni khan fanudom takan neya chuta kumsari zet aliam nuwa fadangan nei le chawan chang hi akhat ve khop mai september ni som pathum kumsang ni som khan papadum tak an nei le ni chutia fa pani lai an nei do nuwa chuan kajol chuan in chung nu ber ani na angin le afa te ngai sak masak per adu awang chuan actress ani na anga a career lo tling tak po chu chol san ri athanga in lama afa te pani le apasal tan a hun pum pui pek adu zo kani in aje chuan chung ko pa ber ani na angin anupui fana te tan a career chu a chun zom angai thunga fa en kol chungchanga po anin rem phian ani tin kajol chuan afate pahni kyanga hun man tam adu zo ka wangin film changtura somna chatak tak te po a hnol theu to ni mase fakna ti vel hi chu a chun zom reng thau nuban ni to nuwa le fate po an dei to nuwa po an nu patan mai ni law an fate tan le zel po a shat nuam law tak tak to thu thang mang deu deu an siam chun zom renga media hian an beina sa ani an nu pa in ka chatak chu ti chiat sakan tum tin an ni pahni hi anin ngai zon lai tang to in re an dei lawang an incorporate hei lawang an person e mai an media tia an soi chin khani a ma se chung mi te thu soi chu adik lo zia an nu pa hian an ron proof chiang hle ani achan chu an nu pa in ka chu mitam takin ti buai tumin do thu thang lengvel mangin po chen tum chin ma se anin ka chu an ti chhezo chuang lo tin kajol chuan in an nu pa hlim na thuruk le heti tak maya anin kof an ngi na chan nia a sha chu Hindustan Times lam ashila asoi dan chuan ke hi ka chong bor bora ka ngoi choi lo khop mai ajei bula phe chuan in ka chong du le zwal masi ani chuan ngoi reng hian min lo ngai thla chu tak mai chu kan pani min rem dik tu thilani ati ni asoi zel dan chuan atia chuan kan mi ze in person lutuk wang khan are kanin kop thian ring lo china mi ze in anglo lutuk chu a thalo te an ti a ma se chu tiang ngot alo ni lo zia kan pani atang hian ka chiang ta khop mai thil tam tak ka soi china ani in ngoi ringin min lo ngai thak sak chin ti dik lo le ti swal le thil thalo ti ka nei chuanin a soi mai chin ma se atong tam lo khop maya angal thatu zo ka hian atang na sa zo ka chu kan in ka ti tluang tu ani kan nu pahlim na thuru kani ti na soi ani ole thlidu te khati song kha tun chumata na ka jole ajay te love story chungchang ka soi the chu ni a hetiang dewa bilar Bollywood abikin Bollywood milar zinga nu pa zinga an love story shat chan chak de in nei ni chuan comment section lama alo request ula ka bozui te the tur thilani chuanin video danga te pokaron siam le tur anga yang thlidu te in zawai chunga lom thu ka soye